ma se ani zong thasuyanga amau voi khat pu ringot po tlangwal om nem deuh tan chuan voi ni puizak thamania wangin thlam chak tur po ain punga thuaya ma ni chawa sama ni se reilote a thlam po asa zo ve mai narin ome Kawlkei Mihrang Bawihzika Bung som thum pasarina Ziaktu Sangte Renthlei kum khat thlam tur hi zong in pa ngai ang taka uluk le ti thlip thlep ngai ani ve chi lo deuh boka dar ka khoring thara chuan reilote a thlam ading war fir fer to a chutia thlam te an han sak zo ta ka chuan bu tu hun ron thleng chhovin bu tu an han ran chi atang chuan Bawihzika te ho po in lom zui ngal chatin soi chungi te thian dun ba ka te lokanen an panga chuan an in lom zui ta a thian ho in kom ngei sa mi zia le du zong thlenga in hrepo sa vekan ni boka an in lom tan ni tang reng in an in nel tlanga ni pui sen sa hnuaya ruwa tuya tlak mu mal lo wanga an lo hal thar mei wap le lei noi khuchum chum kara bu tu zet thi zong ha thlakin hreom viau ma sela an ni thian hovero fiam thu nen nui tlang bok reng thein an mi pa te an tuana tha in an zamarang marmar boka apate berkol chinga po bu tua na chuan ngai tu om lo takani du to ka bu tua tanan han kho tak chu an in tlan siak ta emoti mai tur khopin an thian thum chuan an in kual zak mai zela an lom nu te tan po an mi pa te hazar na dala an tha tho ti khailak tu an ni thei zok zoma wangin achang phei chuan bu po tu ve manglova an lo din tak veng tum po om fo mai bu tu hi soi to ang khan ni sen sa nuaya bel tur thing hlim tak ngial po a om mu ma lo hun lai ni wangin a ha dam lova ma se a hun chung chuti te chiamin a rei lo thung tlangwal ngal chakle zam thadeu te chuan ni thum chungin chungo kum khat en kol tok hi chu an tu man mai zel chutiang ani awang chuan bu tu hun chu zo chovin bu tu zo hun reilote na tawa te ma hun ol omin leya an bu chi phum te kai tho turin van ruwa tui aron thok don nai ta ani ti hriat takin khothlang lama tro ho tur ron in mun uta vanzol chu chumin khar thim mupin chum ruwa tui pai ti hriat tak dum cha mupin vanzola khar mupa nuailama kolkil hrul chum pan na lai zona eng uau loi si chu thli hlaumi te tan chuan omtin nuam lo rum tham ani thin reng ani Tauron thok turin vanzola han khar thim khup mai chu dar ka kho pathen khat thli hlau deuh te chuan an han thlir wanga lau zonga chuan mi pa po in mi pa ka ni e tia tuang ti cha hi a har khopa pachang pui ma ni in aya thenom te in him zo ka ring tlat tro ma hruai thli in dar ka khodi thli far fe ma ron chem rik suau ruala thli hlau thenom te in tlan lut ta te po an om nok mai tro chu ron thok zuin van monga popta emoti mai turin ruwa tuya botlor tlora ama kum fa wanglai atanga ruwa tui tla to lo kholai le in chung vela nom nok le vai vut noi pother thur te chu ruwa tui chuan ron tleng fai duakin dailama anol liam duak hloma dar ka khochung po silfai him ang main a fai zui kuar mai chutianga toru a hantla ka leilunga non tak nuwa chuan bu le thlai chi le phum te po chu an ron to chuak fera bu le thlai te chau lo po in leilung ron nong ta chu an lo chhor tangkai ve thowa nim ron to ve te chuan an ngei zok zoma emoti mai turin an ron duwa zui ta hlua mai si a kum tlua na lo lama na thoka ni tina hun mang thin te ta na taw ron tet mek chuan dar ka khomi pui te chu lo lama atir liam zui ta hlom lo tho hi zong mi pa le mei chia kut rual na takani a mi patan po hanti vut the ni bik lo wangin bu tu lai ai ngot kha zong in Bawihzika te ho in lom po an in lung rual thei ta deve ama te loka hi fiam thu du ti taka an nui bom berni in
kol chinga ero tlang paria om hi chuan in muam up deuh man hi a ching ve a te loka chu an hmui pui pu le a tong tui tam ber ani ni tin mai ani zong me chelam hi a chem kal lo na lamani ve a hetia thiante bula ven thon nei lem lova du soyarik puat lam hi nuama ti zong ani ve tlata wangin kopui neya kol singa le Bawihzika an han kho savel po chu a ot ran lo viau mai ni khat chu soi chungi te lo an fe ni in chopmalama malai chol an neya thing luang rem chang chunga an thut chol lai tak chuan soi chungi te lo monga luite lo tanga zuk mu thei reng zona tak chuan me che pakhat hi man mo min ron tlan chowa min chan thein omem min chan ram ro ti na ron au tuara chutia me chemang ang au rol tran pui tu ngaya khok rai khopa au chu lu sei tlang wal tan beng hup san thei ani lo Bawihzika te thian thum chu in tiam rual ang mai in thing luang atang chuan an zuang thlangal thota engma soilovin lomong lam hoi chuan an tlan thlazui ngal pura karlova lomong luite chu thleng thlain chutia tranpui tu tur melaron lan ta ka chuan meichia luimong lam atanga man mo em aron tlan chho po chuan Bawihzika te lam churon panin aron tlan chho chona soi chungi te lomong mun zola ron thlen chuan ama ading te chu tu tenge an ni ti lampo ngai tu to lo chuan a hlau luata a thlawang lo hau thei tu tur ni a hriat laka chuan tlom le za po adon thei bik lovani e ama nai ber tu te loka chu aron kwa thlopa chu meichia chu han en mai po in nula chuak hlim hlot tleirol tiala chhal mai om rual vel lek hi ani nge Bawihzika chuan chu nula mel chu a han en wanga an khomi le sa ani lo ti chu a chiang ngal mai okidam thlap hian Bawihzika chuan nula tungei ni khoi khomi le sa ngei ni a enge moi hlau chu le ti han zotin nula chuan Bawihzika chu chhana han tuma ma se a ha ma wangin a thoseng ri meu lo ani ber mai a o ma sep dora te loka dar ton a chuan vuanin akun ngoi mai chuti lai chuan luimong lama tangin thoma ron om zuya reilote a Pasaltha phan changani ti hai rual lo alu chhawn ton ngau chunga silai kenga ron tlan chho thovin sakei po lo ti hlum to tu ani ti hai rual lovin a ipte pui hruia tan chuan sakei vun trial rang rak maya mang nge a chupa hnung lama chuan midang pathum ron lang chhun zom ve ngalin chung ho chuan naupang leikang to fe kumkhat han liam le se zolbuk chuang kai rual an ni ve to ang ti tur hi an zak tona an koki dovin an ron puzui dora Pasaltha ron tlan ma saber chuan luite kam lomong mun zola Bawihzika te hovin an mi lai an lo din pui chu ron panzui ngal chatin luite zuan kan nuam tok vel chu aron zuan khum phei thowa lomonga chuan aron chuak chhozui ta ngal chu pa melan han mu chu an nula din pui chuan a hlau hle ani ti hriat takhian te loka phen lama chuan abiru ngal choya kol chinga pek chuan te lok ente a mel chiat zia so alu ti man peka te loka chu anui chuak khok mai anila taka chu Pasaltha chu abiang le lam chu zungpui tiat don hian a ser thladua ami ding lam chu abianga ser hnut chia tu ram satin hriam chuan a ham tel ni ngei turani a pual rul mai bok chu Pasaltha chuan ngam pazetaron pan nain nawate u kan mi min lo man sak hlawani mo avalom omve ron ti ngal pharin an mel ena tlang wala tuai tirte te pathum chu eng huwa an ngai lem lovani ti a hoi heratang chuan alang reng mai chuti lai chuan a hnunga ron chho tlangwal pathum te po chuan an mi man sa ni om tak mi panau pang chu lomonga ron kai puin an nau pang ron chhuah chho pui chu kutan thlak nual ani ti hriat zet hian nau pang mui mai vel chu a dukkel kula avung cha bar mai bok Bawihzika chuan an ma ni ron betu thu soi chu chang lem lovin
kha no pangkha engti ziang nge ni alu ti let ve dai thunga chu Pasaltha chuan Bawihzika chu aron mel rula in riat ngai sela chu kan ron thlen tir khan ka hril dai to ang cheu chu mole in riat ve ve ka tul lem lovaniang khoile nula khamin ron pe ula kan let le ngal duwe aron ti le tonga Bawihzika chuan kan riat ve nge chu atulin karing chu ti ani lo chuan nula hi in kuta kan hlan lowang ati ve tatlat maile chu Pasaltha chuan Bawihzika chu rum zetaron melin naupang engmo isoya kan kuta hlan lo ma ula kan la tho don khuang von Pasaltha lian bu ka kal zonga che chu afin thak lo vi vania thate te ka soila hian nula khamin ron pe fat ro ati vin zui ta that mai Bawihzika chuan puwa a khoi Pasaltha po ilo ni theya lian bu ka ini emo lian buk lova ini emo lam kan soilo engwanga he nula hiron nge in nia khami panau pangkha engwanga kuthak nge in ni in soilo chuan in kuta kan hlan don lo ati ve tatlat mai khuang von Pasaltha ro thap a mel ser diai duaya wanga nun chezet huesen boxi ania wanga mi tenan hlauron lian bu ka thin chuan atuar ta ozong lo mai asilai chu lek ko ngal atin mun le muna Bawihzika chu atin chil taran maya naupang engmoi soya ika kha han ang lete ilu bur dar chuai khop khan ka pangche aron ti ta cher mai Bawihzika chu akia isuka lian bu ka lampan chuan pen ni han pen na in silai ko mor le achal tak chu a han chuk tu ngal set sota Pasaltha tia ma ni ming chal ve lo si riam mu malpo hum ve lo laka silai le ka in la huai sen tok lekini chuan min han kap ta che ka chala tak hian ka pro ti pain silai ko mor lama tang chuan a han nor nging deuh undata trong kam phok phosho pui chak chuaka thi ka hlaulo tia au pung thin te po hi an ni aya huai sen an ngam aya thui jok ngam tu te laka chuan an soyang pung a huai sen le ro sang an ni lo fo thin lian bu ka poin mel ena tlang wal la no pan mel ving veng silai manga vauza mai theya in be seilaya rin lo dan dewa aron chang chuan ati ham hai ve deuh nge ni Bawihzika chu a en vunga silai cheng chu a kut zung chal chuan han kuai deuh at mana ma se a silai chu a met puak talo Bawihzika chuan he nula le kha no pang in ron chan kha min hril ro le ron ti le ngatin kol chinga chu aron in rol ve man tapeka engkim ati buai zo ta vek mai khatia silai lek uai chunga lian bu kan Bawihzika a han vau zui kha alo ngai theivak lo ni turani I mel chiat nen ar bom hlui ra periang alu ti ve ta pekani chu te lokala chu ain sum zo lo aron nui chuak khuka chu vele lian bu ka chuan a silai chu kol chinga lam hoi chuan aron lekson thuta silai met puak zui ta mai ma se a ma lo ka ding Bawihzika chuan lian bu ka silai lekson lai chu mu manin atu thlo hum lai mang chuan lian bu ka silai ngula chuan a chodom zong in a han dom ngal voka silai atanga silai mu thlok chuak po chu lian bu ka tum ai sanga kalin kol chinga ero a fu teu ther kher mai silai mu chuan alu chung lok a chi patanga kha po ting lo tur bo ruak chu aron ton ri phei fura silai puak zo ti a chuan Bawihzika chuan silai ngula chuan man ngal chatina han nuk zui ngek maya lian bu ka chuan silai kom lama alo man het ve riau ni turani a silai chu a thla du big der lo ma se Bawihzika na han nu zui tak hroya chuan Bawihzika lam hoi chuan aron bu phei lopa chutia aron kun niam chi a chu Bawihzika chuan atu thlo ha mau tak bul cha abul lam cha dil tel mam hen hona a sui mang nge chuan lian bu ka khabe a chuan han chodom si mayale
lian bu ka chu ke van vor thoin lo mong mun zola chuan a thal zui ngal hon mai chutia an ho tu pa ber zong ka thlak ang maya a thal ta huang mai chu anau te pathum chuan ron muin chempui nen an ron thok chuak zui ve ta maya Bawihzika te thian thum la chu lo thlo lai an ni a lo thlo na chempui a hi a nok sak du ria vetin an ipte pui nen an la thlo ma bak thlo lai a thingka ka an lo bang fel vek si a tu thlo an hum lai bak chu ken nei heklo an lam hoya chempui nen na ron thok phei te chu tu thlo nen an lo ma chhona ngai ta ni a ron tlan chuak ma saber chuan Bawihzika chu ron bo chil ngal rapin a chempui hum chu a ron vai dok phei ngal zoka Bawihzika chuan chu pa chet ron tho dan chu uluk taka lo en khiavin a chet buai pha lem lo thung alam hoya chempui ron thlok phei puat chu bumin a tol son zui ngal dora adin na hlui zon bo ruak chu chempui chuan ron vai ri furin Bawihzika ero a thel chiang khop mai a sa tum sa thelani ti a hriat chuan chu pa chuan ron bo phei zui le ngalin Bawihzika chu a han sat non zui le ngal zata Bawihzika chuan a ngai te boka lo tol kian san le in chutia Bawihzika tol son bo chil le tuma chu pa ain siam rem chi a chu Bawihzika chuan rang zetina hnai chil thuta chu pa chip zola tak chuan a tu thlo ha chuan a han hlap zui tamaya chu pa chu a khek thota alua Bawihzika hlap na wang chuan alua hai hle ni turani a pai zui khota a topa phei chuan a tlu thum zui ta dot mai kol chinga le te lokapo an om mai bi khau lo a ngong zona chempui ron thlok phei puat chu bumin kol chinga chu a kun niam ngal zoka chempuin alu chung zon bo ruwa ka ron sat ri fur tia chuan a tu thlo chu a vai chuak ve ngal popa ani chu tu thlo ang dewa siam hreite chelek thang ani boka a tu thlo han lek dan po chu a dak thlar mai hian a hriata ma se a hreite ken thin le tu thlo chu a fang vu dan zonga in an lo ba ka lo an lo thlo pui hrep to ani wangin a tu thlo chu a lo bil ve deuh to bok nen ama ron sa tu dula thum pop khopa a han vai po chuan chu pa dul vun chia chu a pil phei hrut ringota thi sen chu khop po in a sat phame ulo chu ani e ma se dim hau ulova avaya vai phei popania wangin a hnu malang sar zong in hliam hnu chialo ma se du to ka tu thlo avai pop chu ana ve thokhat ani ti hriat tak hian chu pa chu a tre tuara a kun ngal ngoi mai bok chutia aron kun thangoi chu kol chinga chuan tu thlo ha mang nge mai chuan a beka taka han hem zui le ngek mai ale chu pa chu a thal ngal hol mai te loka ero khatia amazon mi naron bo chil phei chi a kha a chem vai tuma kutaron lek kan lai takina nai chil phei ve ngal zoka chumi pa chuan khuang von tlangwal ban re ka chuan man sakin akut chu a her sak zui ngeka thashuya khuang von tlangwal chuan hne heklo te lokana bana herri chu a ri ropa tre zui tuarina kun ngal ngoi mai chuti lai tak chuan te loka chu khuang von tlangwal nunglama a ban la chel sakreng chung chuan in herremin nunglama tangin khuang von tlangwal monga chuan a hantlo zui ngek maya kunde dualo om to sa khuang von tlangwal monga a hantlo ngek mai chu tlangwal chu malam hoina dok phei zoka amazona thinglu bul lova laia soi chungi paten an ki ani ti hriat tak mi hring kong chen vela sang chu awa suri bur mai thinga sut rik bur nuwa chuan ron let le in a thal zui ngal hon mai bok chu vele te loka chuan thut bet zui ngalin a tu thlo chu a lek kang uaya han chele vaite iluru khipop khopin ka chek che ani mai a han ti thum zui dut mai chu khuang von tlangwal chu a che zui ngam lo chiang kher mai kol chinga poin amazon mi leya tlu ta kha adim zui vak big lo leya atluk rual khan nai phei ve ngalin
atluk na bula mau bul le mau bul in kara aban chu lak lu sakin khuang von tlang wal ban chu tal chuak theimi a lo turin a han herbet zuya a han po sak zui ngek mai chu khuang von tlang wal na tilu tuk chu lo mong kuam khok rum khop chu na tre tuar to mai ani chuti lai chuan Bawihzika chuan khuang von Pasaltha lian bu kana tuar thal huang chu dim lo zet hiana phi tho zui lopa heta tang hian in thiar fi hlim ngal nal na lang cheu heng in miron te ero hi chu keinin kan lo buai pui ve thunga nge in local to na lama khan tan let le nal ro a han ti chang zui faka aya nau pang lakatlom zok han ni chu lian bu ka chuan a hre ngang maya ma se an ma ding te chu an rin angot an nilova tong pong nu thuri zuam ngot chi an nilo ti a hre chiang to e maya an tan ti thei omri heklo kan kalang kan in thiar fi hlimang ma se voina in thil ti hian ngong thui taka nei nge don ti hria ang cheu a han ti vele rama chutia vau ang lek a tong ka mala nei zui ram chu kol chinga ngai dan ani lo kher mai eng ai soya ngonga neyang iti elo a ngong na zia I hria theinan I lu kha ka tan sak don che monile aron ti fiak thak mai lian bu ka chuan kol chinga chu rum zeta melin kol chinga chuan khatin nanga mit mengrang satli khan min ron mel non to reng su I mit thalam kha ka kher chu sak mai tur che sin kal nal ro tin ami man be pa po chu a han chua zui ngala heti mek lai hian te loka point ami thut be pa chu alo chu ve mek boka kol chinga chuan lian bu ka churon pan nain ni china khan min ka te khai tum vela khoimo nakina te hian silai kha man tang kai lo tum mai da nge ti pain lian bu ka silai hum lai chu a phi thak sak lopa abula thing luang chunga chuan angul chu a han hlap zui ngek maya silai ngul chu a koi ngal ngok mai chumi nuwa chuan lian bu ka chu pele in khati khani du lam hoin silai met puak thei to hau lowang tlan liam nal ro hanti vin zui le thatin an Pasaltha lian bu ka hovin khuang von tlang wal te chu hre mel fe in anin sa seng zui ta nuwa mi panau pangan ron hruai le an ron nula lanau pang tak te ero chu Bawihzika te ho kuta an ve ta thung Bawihzika chuan mi panau pang chau mel zeta le thu zoi nak chu han pan phein wala ikal theyengem tia han bedam thlapin chu nau pang chuan alu bungat ngata Bawihzika chuan chutia ni chuan thlam lam panin chhovila thlam kan thlen chho huna in chanchin chu in la soidon nia ati zui ta a ti chuan khuang von ho laka tanga an chan chuan nula le nau pang nen chuan thlam lampan turin lodung chu an zo chho zui ta tlang pari le soi chungi tan an lo nga na mun an thlen chho le lai chuan chhun chofa ka lo hun don nai ruak to maya lo po thlo chhun zom le tari lo chuan thlam lampanin an kal zui ta ni thlam an thlen phei nuwa thut mun te han rem felin Bawihzika chuan nula khaile in chanchin le thil om dan chumin han hril chiang te khai han ti chhun zomin chu nula tuai tir chuan ni e kan chanchin abul hru ma tangin engkim ka han hrilang cheu keini hi ngur cheng khuwa kan ni a khang min ron tu te kha khuang von mi le sa an ni thung ngur cheng khuwa te le khuang von khuwa te hi kho in nai te kan khoka ra po ni khat kal vel zen zon chawani nge kei hi ngur cheng lalwan khu ma fanu rozi ki kania soito ang khan khuang von khuwa te nen hian kan in naya khuang von khuwa te hi keini khuwa ai chuan kholian jok le Pasaltha po nga jok khuwa an nia wangin keini khuwa lamin kan chung en an nia tum khat chu kan khuwa sakei suala ron tlalut tlat maya kan khomi le sa mi pangala in hun reilo te chungin chu sapui huang tauzet laga chuan an nun na an chana kan khotlang walte po in thei to pin beizui ve ma se tu main sapui chu an kap thei si lova kan khotlang walten sapui kut thla ka an ti hlum thei tak lo wangle
a hnu lama mi pahnih laia se hlum le ta ka chuan amang an thlak ta riau maya kapa chuan thu chhuah siamin he sapui tukzal theia piang chuan lal hnen atangin loman thatak an don tur thu a soi chuak ta nge a an loman tur po ati hlum tu te du thana ni ang ti thlengin a soi nge a thu soi chuan kan khuwa mai ni lo kan kho then om khuwa te po a thlenga tin khuang von lampo a thleng zui ve ta bok chutia kapa thu ti man hriat hnuah chuan kho then om kho hni kho thum vela tangin Pasaltha rual an ron thlenga kan kho buaina le mipui nun tiral ri tu ma chhona lo mandong tur ni in be sein an ron thok chuak hloma chung zinga chuan nichina Pasaltha a mai ser nuau po kharon tel ve in ama kha kan kho tiral ri tu sapui kap tu atang zui ta nge a chutia kan kho buaina aron chin felta ka chuan kapa chuan adu thlang tura hrilin kaparin dan le ngai dana chuan thi emo daremo engemo taka soyarin lain lian bu ka chuan lo mandang ka ma love I thi le dar I thil nei hlu te po ka otheklo ma se lo man min pedona ni rau chuan I fanu hi ka nupuya tan min pela abak chu du ka nei love ati zui tamaya kapa chuan chu tiang em zong ni love kan ro nei zong zinga I du ber hi min dil ro I du apiang ka peang che ati po in lian bu ka khan tum nei sa le kan khola ka boina cho chhuah tum hrimin che taron tho sa nge ni jok ni ka pa hne na chuan min dil lui tatlat maya ma ni fanu te em lo mana ta na in pek ngot chu ka pa chuan re malo ti bik der si lova khuang von Pasaltha lian bu ka chu thin rim takin kan khuwa tangina ho zui ta ne chutiang thila thlena tanga thlanga vela liam hnu ani angzong chuan ninga vel liam ta khan khuang von tlang wal te chu ron thok chuakin kan khuwa chu min ron hual bet tatlat maya tu ma khuwa tanga chuak thein om lova lo lut theila an om hek lo kho chunga ke ni khomi le sa zong chu min hual beta tui choi tur tak ngiel po a chhuah the ni lo lian bu ka chu kulkong ka zona dingin ring zetina dum renga lalwan khum I intiam ange khan in khoboina chingfel tura sapui ka ma chhon mana I fanu chu ka nupuya tan min pedon nge in va in ka that mang phia rang chewanga I fanu chu nupuya ka nei lui jok don nge kulkong ka chunga khan ril tram tui hala thi phia rin du jok ti in au lo renga kapala ati to lo lama chuan milu lul tak aril rumil lo zong thila chuan nor lui thei mi a lo chi lo ni ve boxia ruwa man na siamin kan boy te zinga mi panau pang kong te anen hian zana khuwa tangin min tlan chhuah tir ta ni khuwa kan ron chhuah san dan po kha a hau tak khop maya kan khuwa hual be vekania wangin muntina khuang von tlang wal te an oma ma se zan laya khuwa athim cha lai takin engtin tinemo kan ron paltlang thei hlawa khuwa kan chhuah san hnu ni khata liam to tia lian bu ka te ho khan kan tlan chuak ani tian hre chuak ani ang chu min ron tu te thom kan hre zui ta a kan tlan chuak ani tian hriat chhuah thei dana kan khuwa khan lu chu emo kan khomi le sa de kha khuang von khokuta anin peta ni karing an thom kan hriat atangin a thei angin kan bi ruk san zela ma se Pasaltha chin chang hria le thil ni phung hre thiam phatan chuan kan hnu ma kan thup ve te le kan bum kual dan te po kha an ron hre chuak zela nili lai kan bik bo san hnuwa min ron phatange nge a kong te a hian a thei angalo dang khot lai ve in keika tlan cheta thunga mi panau pang ve satliangot te chutlang wal thawang lai tan eng tham ni heklo kong te a kutan thlak char lai po kha ka zuk le hoizok chung khan ka mu theya min la ron nang ching tho don ti hremai la a top kho ka min ron nan chin ma chu ka tlan ang ti chungin ka ron tlan zela thuiwak lo luite dung ka ron tlan hnuwa lo va eng kha ka ron muta a min tan pui tu turan om tak mialin ti in ka ron au ta ni kha ti in thil om zia chu a han soi zui zara Bawihzika chuan eng po ni se ke ni chu dar ka khotlang wal satlia ve mai kan ni a
kan lal le upa te thu lo chuan thil thui tak khan soi thei kan nei bik lo tlaya kan rualin khuwa in ho venga nal ina kan chuan kai pui don che unia hanti zuin ani reng la taka chutia khopa hin kara boina chuak me ka Bawihzika te thian ho an lo in rol vengot mai po chuan boina lian jok a chou chuak thei ani ti a chiang sa reng to a tunang ur cheng kholal fanu an lo chan ngot mai po chu an lal le upa te ril rem zong ani chi a lo thei tlat chu wa chuan thil thui tak han soi ngal ngot kha Bawihzika te tan po a rem lova Bawihzika trong kama han nei zui dan po chu thil ti om taka ni na lai a om ve tho mai soi chungi chuan hei inaw hi kong te a itm ni kha chokapuar ei lova in ron kalna china thui to don si a inaw po kha ari la tram to ngotang kan cho phun pakhat hi nangnin ei ula keini chuan cho phun tang hian kanin tram hnem thei thowinarin oma aron ti zui ve ngala ngur cheng lal fanu le ami panau pangron hruai mela en wang khan soi chungi chuan alo khonga I viau mai alo ni soi chungi soyang chuan cho fak tura in buat sai zuin lo lama thlai le tuai terek tak ngial po ei tur mu mal ala omlo wangin in lama tanga an pai chome an fun te chu an thet zunga sarep thuk phum le artui chum ba ka saku sabol te nen cho chuan fak zui ta ni te loka te ang cholak na ve tak tan chuan chofun khat ani lo lama han pel he ta dai chu pumpui no khat tur tok chobar tura omlo pha ani ti chu a chiang renga ma se engma soi noi bik lo chuan cho ei tur om chin an ei fel zo tak nuwa chuan puar khamin an kham zui ve thei tamai bok chhun chuan fak zo nuwa chuan han chol ha dam zui wangin cho nu bunalo hun le dona chuan Bawihzika chuan ziki ti hian thlama hian in pahni in lo om ta ula keini hi chonu lama bun le kan ngai sia kan ban huna kan rualin in ho ve mai aniang chu a han ti chuan rozi ki chuan min hrethiam ula kan local ve zo ka nge khang mi sual ho kha an ron lang le anga in mu phak lova kan om lain kan chunga thil enge mo a thlen pal ka hlau e mai alu ti ve tlat thunga Bawihzika chu han ngoi wangin rozi ki te din mun tur omang po chu a hrethiam viau mai launa in anril ruwa hne lak lo ria khang khuang von Pasaltha te kha an ron let le to hawin ring lo ma se rozi ki te pahni an lungdam na turani chuan ron zui ve mai se poi ati lem lo thamalu ombik tu ma omlovin bun kong lam chu an zo tlang zui ta dala rozi ki le kong te chu an thlo ma ba ka mu phak rengin chol na rem chang lai le thut na rem chang tur lai a an lo thu zela an omna an ron thlo thlena piang in a aya chhaka anin son ve zel bok chutiang chuan chnulam hun chu mang liamin kola ni aliam don trep tia chuan Bawihzika te ho po chu an bang chho ve don ta tham lama reilo te lut ko in kholam pan chuan an in zui ho ta ni dar ka khodai kot chhuah lungdon chuan kai chuan ni po kola liam fel dai to in khuwa athim deuh chhul to a kot chhuah lungdo han chol khotlai na hun po a om tak lem lo wangin khochung lama chuan an lut tlang zui ta ngala khochung an lu nuwa soi chungi le tlang pari chuan an in lampan zui ngalin Bawihzika te thian thumero chuan ngur cheng lal fanu rozi ki le anau pang hruai chu chomin lal in laman pan chhori ta thunga lal luka an chuang kaya sum hunan dai lu nuwa chuan Bawihzika chuan lalpa Bawihzika kani e lal in ron chuan kai areme mo chu le hanti lau lavin lal chal ngura chuan e ka kho Pasaltha Bawihzika rol nge yani chu le lo lut teu enge ni tu nang huna te lal in chuan kai te in ngai tak chu le tia lo chhawn thua in Bawihzika te ho chu lal in chunga chuan an lut zui ta ngal chutia lal in chunga mel hriat lo nula le mi panau pang Bawihzika te thian thumin an ron chom lu chu lal chal ngura chuan a han en wanga e hei khoilam khol nge ni a mel te la chu awa fai veng em boya khoilam nula nge ni in ron chom lu tak hi tia lo chhon zui le in Bawihzika chuan
lalpa ngur cheng lal fanu rozi ki ani he tin mi panau pang hi aron hruai ani a kawngte ani he voina kan fe na lama kan in tong fu nol maya kan ron hruai hota ani he tin chumini an thil ton tlang puile rozi kin thilom zia a soi tong kha lal hne na chuan han soi zui zar zara lal chal ngura chuan ngun taka lo ngai thla in boy ji kan thil om zia a soi zo nuwa chuan ani takmo dar ka tlang walte jinga ma ni khotha wang hawa tangam po kan om mu mal lo na a rei to te lul nen tuna chuan kan khomi le sa po ni lo te hial thawang hau thei mei che om nem zok te hum him thei tlang wal kan nei ta cheu hian min vati lom em engpo ni sela hei ji ki le kong te chu ti hian kan ina hian thleng zui mai sela khokhat lal fanu ani angin lal in hi a omna tur tak po ani e nang ni ero kha in lampo la thleng lo walal in lam ron pan ngalin ni mel sia in lama ho in zanria te zuk e fel ve ro khai a han ti dam duaya boy ji ka te thian ho po anril ru a ha dam song mai soilan tuang khan mi khuale khoin kara boina chuaka ring zukrol ve chan an chan theina la ya oma chu chuan dar ka kho boina tur thila a hruai thleng thei ti la mengai tu thuilem lo tan po mu tlang thei vekania an lalpa po hian chung thil zong chu a hretlang vek dona an thil ti chuan ati lom lo via wang o ti angai tu la in chutiang tongkam don son ha dam zai mayan handong chuan anril ru ati nuam huaya lal soyang chuan lal in atangin an trin zui ta ni